tuna kathil ron soi tur hi keima tun ngei ani a makkati ve em a karon share ve don chewani kapi thla in min lo tlaw kumsang ni pariat kha ni ta in ka hria thingtlang kholian ve deuh taka kan ni a kan chung kwa hi kan rual ve em a kapi kapa nu hi an kholama na satakin adam lawa kapa hi chuti lai chuan kapi te khwa a chuan akal ve nge zan kha chu ka u chi anen hian kan lenga dar kwa vela ina kan ho a kanu te ho chu an lo lem bo ve ve ka wang chuan in chu are thiap maya kan in omna hi a fal deuh wang hian thom hi are thiap maya ka u nen chuan kan om ta a hnu luka chuan ka u chu kanu te rum lama chuan muturin akala keipo chu kan khum lama chuan kamu ve maya dar kar chan ve ve lek aliam orang tia chuan mai mi zial an tiang hian ka om tlat maya inkim shevek si che thei mya si lawa mumang ang tho si hian ka oma chuti lai chak chuan le kan khong kar chu aron ritariai riai maya in chunga mishing lo lut thom chu ka sheta maya ka che thei mya lo thung chu thom chu kan room lama chuan aron tei kwala kan thosi len po chu aron kewin ka hria ka en ngam thlot lo ka hlau hle bok ti chuan kanu te khum lama chuan akal le a chhuat dung vela chuan awa kwal na sa hle bok a hnuwa chuan kong ka pui lama chuan a chuak le ta kong khara ron khari po chu ka hre thei ve kani amak ka ti em chu a thoma re hnu luka chuan ka har hlol maya ka u po chu aron hal ve ngal bok minglem wang o boyi aron ti ei kalau ti ngal vat nang ma em ni chena thom kha aron ti ta mai chu mak ka ti sin ninang nang mai ni jok lo mi kalau ti he ho anuwa chuan kan u naw chuan kan mudun le ta kanu te po chu an lo ho ve le ngal mai boka atu ka chuan kan kom thlanga ka u fu phun ho po chu alo tu dial maya ka u in anuwa ka bula soile da anin kha thom kha kamut na khan alo kala mai mi zialang mai hian ka oma ka che thei si lo engkim ka she thau bok si thosi le na ron kewa min ron soya kameng ngam lo na in min man tlat ati atu ka kanu kan shila ke ni no pang chu kanu chuan kan hlo alawa sa zu thom mai mai ni kha in mani lo min ti sak thin tun nu kan puitlin nu hian kanu chuan ipi khan angai cheusia alo kan chewani don kha min ti kha thom kan shat nu kar ni vela kapi kha aboral bokani tun nuwa ka ngai thwa hian ka hlau le zo